Lesson number 6 chuan kan zir tu chu hei helai kan hmuang hianin heng ho hi siam dan ha kan zir ve dawna chuan helai hianin hei bawm chunga CE da kan ziranga chuan helai hianin text box man dan kan zir dawn boka telephone lemlak dan te tikhan text box chunga khanin heng ho hi kan va chu anga han danga chuan mi lemlak kha kan thiam to chuan a hnuaiah hianin table hmanga thil chut dan table chunga thil chut dan kha kan entir lenga chu voina kan zir tu chu ani dawna ole kan ti thin dan ang khanin paper thar la le taila office button newa blank document kan create ang zila masalam pa khan helai achung siam dang kha chukan sheto a chuan helai hian hei modern information technology ti hi te hei anma hianin apong kha omta ni hemi hi 3D effect ani ta chu ati dan kha kan entiranga masabera chuanin insert a kan lutanga word ata tana kwal thlang taila ta chuan achunga thuam tur kha kan thu chut tur an chunga Microsoft Word ti kha okay ang text wrapping in front of text kan ti lenga chuan hemi hi kan ti te ang chuan hi helai hian kan han da chho lenga adut lia insert atangin word ata bok masaber thlangila ta hianin horopuin modern information technology chua okay lia text wrapping in front of text kan ti lenga chuan hemi kan thu zia ka hi kan da chho lenga chunga khan chu color ka penga chuan 3D effect kha ka pe dom bok ta ni chuan hei format menu kan uma save field color kan duang color kan penga adot le hei 3D effect oma 3D effect chi hrang kha thayanga kan du ang kha kan thlanga amo chu mu har sala tuk tur kha thlan lo ni sela hemi kan thlanga chuan helai hian hei 3D effect hi nge a font color ni khai ang ta ni chuan helai hian 3D effect ti hian a sir zuma khan kan lutanga 3D color ti khanin color chi hrang kha thaya chuan khalai khanin a color tur 3D effect color tur kha adang kha kan zuk thlanga khiti hi roi don ta a chuan a dot le chuanin helai mi hi kan siamang square box kan langa a chunga CE ti kan chu ang chuan helama hian phone number kan danga insert a kalutanga chuan save sa rectangle kalanga rectangle hi ti kan poringot chuanin killi nei khani ringot dona chuanin square box ka du chuanin ta hianin computer keyboard a shift me chung khanin kan po khanin alo square don ni chuan hemi hi lo ni ta a chuan hi helai a hianin helai a hringa hianin tin ka rotate dona te azum ki achung lampa ka da doni ti khian hemi hi align hi style outline hi style ka pe dona ta hin ka luta dasesa the more lines style a hianin kan du ang kha an zuk pe me anga ti khanin achunga khianin CE kan chu dona kan ti dan tu chu text box mangin C kan chunga chu kan da lu doni insert a text box draw text box kan tianga ta hian kan duang to khang kan put don ni chuan hei kan hriat tu chu text box kan po text box chu kan thil chut kha kan du dona kan wada thei ti na ni ber chu ta hian horopuin C ka chuanga ten ka select anga home ta hian a font kha kan du kan thlang theianga chuan helai hian a size tur po kha kan du kan thlang thei don boka chuan hi ten C ka du to khan C ka chuta a ka chut to nu chu helai bom chunga hian ka handa do ni ti hian handa ta ni te bom chunga ka da khanin hi C khanin text box kala khan hei background var alo nei sa hemi background hi pe ka du ta ni hei
achan chu anung mi khalang thei don lawa chuwang chuan a background hi ka pei dona ka ti dan tura chuan format a ka lu tanga save field a no field ti ha ka select ang amar chu hei helai hianin outline hi om le ta ni align po hi pe le du taila format a tho save outline a tho khanin no outline kan ti le anga ti khan a chung le align chu kan pe don ta ni kha ti khanin kan du chung color dang ta po kan mang theya amar chu tuna chuanin color dang vapek lam kha ni lawa a in fill ha kan pe ya align po ha kan pe bok ta ni a dot le chuan e kha kan siam leng insert a bok text box a bok draw text box kan tia khan kan lut le a ta hianin horopuin e kan chu le a chuan a font kha chu eng po kha kan mang theya nal kan ti ho kha kan thlang mai anga helai hianin Times New Roman ti kan thlang le anga helai hian a font hi ka ti lian le ang adot lia he ta hin ka da chho lenga format a save field a no field save outline a no outline kan ti le anga chuan khimi khi hilai hin kan wa da le doni le adot lia chuanin phone number kha helai mi hoi kan siamang hei text box hi a hran tho kalanga ta hian pakhat chuan helai hian pakhat bracket hi a hran pain kalanga anwai mi nen ale phone number kan zia dan tura chuanin phone lem kha kan zia don ta ni draw text box ka tianga helai hianin text box ka drawanga chuan ta chuanin phone lem kha kan zia dan tura chuanin home a ka lu tanga helai hian a phone hi ka thlakang a phone atan hianin webdings ka hmang web webdings chuan computer keyboard a khan alternate met chungin 0201 kan metanga te kan thla che khan ki hilo lang dona hemi hi tinga select anga ta hian a font size ka ti lianang chuan format a save field a no field save outline a no outline kan ti lenga chuan hemi hi kan du na taka khan wada khani to me ti khan chu tiang bakin anwaya hian insert a ka lu tanga text box a draw text box ka ti lenga chuan ta hianin Aizawl 0389 phone number kha chu kan du du po man thei ta phu chap kha ni me control a select all home a ta hian a phone te hi kan ti lian deuh hretanga a phone te po kha kan du du kha man me turai dona kan bolt te ang ti khan lekha po kha ma kan ti dan ang bokin save field a no field save outline a no outline kan ti lenga kimi khiroi dona chun a dot lia chuan insert atangin text box kan la lenga text box a hianin tian a chu zawng nge kan put ve thawanga ta chuanin a phone atan hian Times New Roman kan hmanga ta chuan computer keyboard a bracket kha open bracket ha kan chhunga ti khan hei hi kan ti lianang tikan bolt khanin alo tak deuh hreta chuan hi po hi a hma mi kan ti dan ang bokan format a save field a no field save outline a no outline kan ti lenga chuan khimi khi tiang ve hi kan danga le helai hian phone number kha kan chhu to dona phone number kan chhu don po khanin text box a hma kan lak bok kha kan la lenga insert a text box a draw text box kan ti lenga ta chuan phone number kan chu ang
himi lai inkar hi lo zau deuh hreta chu chu lai inkar hi kan ti zim lenga homa line spacing kha kan pe then dawn ni hian chuan hemi pawh hi a phone kha kan duh kha kan thlang leh menga tha kan tih kha ni me ti hian chuan hi pawh hi helai a chungah hian kan dah chhawng a format a save field a no field save outline a no outline kan ti lenga tikhan kan duhna taka varim kha ni tawh me ti hian ole ka kha a chung lampang chu lo ni ta sela helai hianin milem hi walak top avada top kha ni me thil a danglam vak kha chuang lova chuan a hnuaiah hianin table kan insert anga table chungah chuan thu kan chu dawna hei calendar kan siam dawn tih na hi chu insert a ka lut anga picture a nge milim kan vala tur awmna folder ha kan hriat anga ya chuan kan hriat to chuan kan va select anga ta chuanin tikhan kan insert anga ki text wrapping a khanin dole in front of text te pawh vati ta ila tikhanin kan duhna khanin kan dah thei dawna tiam milim vada kha thalak vada kha ni maya le kan seta khan hilai hnuaiah hianin calendar march 2003 calendar te kan va siam ve dawn ani a kan ti dan tura chuan helaya march 2003 ti kha helai insert atang hian order ta kan chu lenga he pawh lo thlang ta ela kan okay nga text wrapping a in front of text kan tianga hi khalai kha chu kan du le a phone te pawh kan thla thei hela kan va chhunna khain kha chu kan du dain awati thei dawna le pawh hei save field te change shape ti te oma outline ti te oma chi hrang hrang kha awati ve the 3D effect te pawh kan pe theya a chunga ka kan ti to ang khanin helai hian hei gradient te pawh ta gradient ate pawh khan chi hrang hrang kha a theya ti hianin more gradient ate pawh lutin a hma kan fill to dan ang chi te pawh khain ava fill thei bawka hei preset te pawh lo sa kan du chuanin khang ho te pawh kan thlang thei bawka chi hrang hrang kha ati the event ni le a dot le chuanin table kan insert dawna chen ka cursor ka da a chuanin a chan chu kan cursor kan da na zela khan kan thil insert kha thina wangin eta achunga ate khoilai mo han da chi kha ni lo ka thil insert na tur zona khain ka wada anga insert a ka lu tanga cha hi table ta ni table a ka lu tanga cha hi insert table sa a ka du chuan khatang kha ka insert thaya helai hin hemi mangpo hian ka insert thei boka ani lapun draw table boka ka du chon draw table mangpon ka insert thei boka kha chu kan du ha kan mang theya man tur tv kha chong lawa chan hi helai hianin kan buang hianin a chuk thla kha kalam ani ta a phei kha ro ani ta a tayin kalam pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasari kalam pasari le ro hi pakhat hi kala hri anga ani lo point hei heng ho hi adei tur kha kan la thei bok ta kha chu kan du chuanin khang ho kha wala me tur ani ta insert table ka tianga ta chuanin number of columns a hianin pasari kan da photanga ta hianin number of rows a hianin pakhat kan da photanga ka okay ang chan hei helai kan hmuang hian hei kan table hianin style nei ta ni chuan style kha kan va pe venga kan ti dan tura chuanin
hemi kan select anga chuan helai hianin hei design tih hi kan lut anga design ah chuan hetah hianin a sira hei borders tih lo awm ta ni border sira kan click a chu a hnuai ber hian border in shading tih lo awm leh ta ni tah chuan hei style chi hrang hrang a awm a chuan hetah hianin kan border style tur kha chi hrang hrang kha awm a chung zingah chung kan duh hava thlan mai tur kha ani dawn a hemi kan thlang chin anga tikhan ka okay anga hi ka table style tur chu lo ni dawn ta ni chuan helai hianin a chung awm tur kha ka chu tawh dawn ta ni Monday ka tia chuan tip ka penga Tuesday Sunday le helai hian line hi ka chu zo ta a chung ka chu zo che khanin tip kan penga chuan tip ka pe khanin a hnuai khan a ron awm zel dawn ni le helai hian kan calendar hi ni khat kha khoi atangin tan helai Saturday day ni ta a chuwang chuanin helai hianin tip kan pe phei zel anga Saturday a khanin 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tia tep va pe zia khai me tep ka piang khanin table thar kha aron umbel sel dona lemi kan table cholo mo kan calendar cholo ni ta a hemi kan calendar cholo ni ta a heng ho hi awai heng ka select anga achan chu hei ka thil chut hi alaya ka da dona ta chuanin hei layout ate hianin han lut taila hela hianin alignment kha oma center a te pokan da thei ta a chuan heta home ah hianin engfun nge kan mandu kan fun man tur te kan du chuan kan batlang thaya helai hi heng ho song hi kan ti te shetanga ole tikhanin calendar chu kan siam zo le ta a kha table mandan lawni ta se hela hian text box mandan kan sira milem la lu dan te po kan sir boka lekhang ho kha lesson number 6 a kan zirlai chu ani e